May ni sompanga sang ni somni pali ania Lai Autonomous District Council Chairman Puvi El Buaka chuan Voin Khan achambara longtlaya thuthar the dartu te komin LADC a sarkar thar apiang theita chu lomum ati thu asoya sarkar mumal lo chuan mi puiten an tur thina LADC a sarkar thatak CM viak thale kumloma po lanau pang thalai su thlek ria an nei chu thil lomum takani ati a CM thar rin tok na vote of confidence nei turin tungkar zir top ni a LADC session ko ani thu Puviel Buaka chuan a soibok chanchin bumi te zona changin Puviel Buaka chuan MLA le MDC chu ni kop thei lo ti district council in enkolna dana om lo ti soin MDC ni lai MLA a thlantlin an lo om pho to a heng te hian MDC jok ban sanin MLA an ni zui tlang pui atia a chan ber chu duam na rong kai le midang cher chuana kong dal tu anga an lan thei wangin ni na chel kop chu ti oma an ngai lo wanga MDC jok ban san thrin an ni ati LADC chairman chuan district council in dan aneya district council pakhata bak MDC ani thei lowa district council pahni emo ayatama emo rualin member ani thei lowa district council in thlanna member tlingkop an om chuan an du jok an thlanangai ni in a soi